Competition I Only Choose You Chapter 2 Ziaktu Casey Atuk zing ka phone ri wang chuan ka hara meng manglawa hello ka ti chuan ila tholo lu phok setin ka phone mai chu ka ena a felati alo chuang kala ui ka du lo ring ring ka thau phang o ka pe chevesia min nui tut tut to ang chu takara tho kala hai sui ka ngoi wang lai chuan ni zan kan lo leng ri lu tuka thoi hai ani mo ati chuan ni love zan mut ka har sat ve shim shimalum tukin jing ka har ma lu tuka kamu hi le a tho ka hai dai ni hi ti in dot var ka sui le ringot chu ani sia phone ka da nu lu ka thau chuaka vu in chu in kan sing sele don si a nu zo pui te po an lo le diam to mai thei ani ei rong te ka bola cho te ka ete te nu a poisa ka ui dewa wangin ke chuan ka chukha a konga ka kallaya hona rik chuan kong sira ka kalmaya anu deuh luka hona lo rik le thut wang chuan phuzokin ka hnung lam chu ka ena ka hnunga chuan sumsuya te nu pali a fela hi an lo dinga minwan ti hlau man ve ka ti chuan sumsuyan engei lo hoi wat lo alo ti ham hama he pa hi chu chong thon bat chu sui lo bat chin po atum lo Emily chuan amwan kan lo pui ve don chi a nui sang hian ati a angai lo sin thil ti laklo te nei lo mi in thla shung ru ze takati chuan nei lem lo wo in chu a felali sumsuya tlan lo ni nia leng turin lo som chi kan tuma a felan aboya te deuh thata kan lo pui mai don che ni hi alo ti a fela ka va en chuan min lo nui saka lo chuang ro ati chuan in thla shung veu ma ila kaldai na chi ni si lawa kalon kai nga la sumsuya te kan ma an tlana traffic azama kan ding chut chut ring nu zo pui pun phei har min ti nyang miss call lo omwa to a ka call le tur cha chu min lo phone a ka la fata lal no te i lo phei to em ati chuan o hei traffic a kan tanga kan lo tlan mek o ka ti a ole i lo phei don loi mo ka lo ti mana hei u marka satinen kan lo tan maya ati chuan o hei kan lo thleng chep ka ti a phone chu ka da zui nga la kan ma a zonga kong enta che imi ta delami ti pa in sumsuya na ma mi chu adin chil ra na ke ni po kan chuk rang hle a fela avatlan vata Emily lau chu ka omna rampang lo pana bike bula chuan kan ding renga Emily thu omzia ka zo chuan so lai korpul ha so a chep chepa run tlan phe ta tuma mal suma bike su atai ranga ati chuan pui hi kaloti pui khopa an thu anin muvak lo waniang sumsuya a por buksia pakhat pa la chu chapau takhena chongkhum zel mai buksi a fela omlo phe silang chuan kuthia lanin thak karing an thu anin mulo buk nin an tlan the nu po chuan konglai an din tlata wangin kong chu an ti khai laka anu deuh luka hlau ang nge in traffic police pahni an local pheya an thu soi po chu kan she tha thei chuang lo anu a fela lo phei chuan lalno te inu zo pui chu phone maila ani lo pun kawada zok mai don che mi so police station a kalan ti tlata ati chuan Emily chu a hlau thong ti a sha teng chutia han kal san top chu ni che in ka she box si lawa kalo zui ve mayang chu ka shil mayang nu zo pui chu ka ti chuan alu alo buk mata filan Emily lo ding ngoi reng chu enin sumsuya engtin ma omdon lo thu le ama thiam lo ani lo wangin engtin ma anti thei lo thu in an ne mul mula Emily takpo chu ka khongai fela buk chuan lalnote Emily hi lo phurla i khal thei tho tiro sumsuya so ka va phur mayang ati a Emily ka hnunga alon kaya filan helmet te min khum tir te nu a watlan ma saru in hnunga kan lo tlan ve zelang ati a asoi ang chuan an ma a chuan kan tlana konga Emily chu ka thiam ang angin ka chong thlamwan ve a police station kan thlen chuan filan puna min lo ngak mai ru ati wang chuan puna kan ngak renga anu a nu zo pui engma ka shil lo ti she chuakin ka phone vata thu omzia ka shil nu chuan min lo she thiam ema film khur tur ten min cha le thlapa anu loka mi pa te pahni chu an lo chuaka Emily na vapan vata fela chu kabula a local tlanga engtin ngen lo ti a ka zo chuan an in ti bai pui pa kha asiam na tur poisan choi tir don ani mel ati chuan chumi te chau chu mi ka ti a alu bu ngata police station em han thlena chutianga an ti tho chuan a hmuna khan an soi fel thei mai lo em muni li
ka ti niap niap pa lo nui hukin chu tiang ai bak ti ngai na vaka lo alum a lo ti a chun thil eya hun chep to awangin a fela chu dor kota dingluk turin ka ti a chuna thil ei tur tal ka leilo chuan nuam lo ka ti don sa cold drinks le a me tur eng ilo ka leya in kan thlen chuan usamu ate chuan in chu an lo ti fil mol mola katan po chuan a nuam fashion lo a felapon nuam ate chia lo aniang sumsuan nen chuan an in zui luta umar ka sate ti dan va zo hnu chuan an thok zui le mop mopa mei chi ho chu arem rem kan ti ve mop mopa chun thil ei tur chu Emily nen kan siama mi pa ho po an in po to aniang a felali sumsue te po chu an nui ve hak haka chu mi kar chu kan boi deuh nok noka thakhat don kan na tho na a po chuan ka kal to lova unun pui pon min lo she thiam thei khopa poisa mo na te ni chuan min lo shilla in thlashung lowin ti ten min cha thlap thina ka tan chuan an hlu ve e mani karni or kan in kan siam that nu chuan lwa thein a to a ka in son phei thei to thu a fela chu ka fashil ve a min lo phur pui ve khopa keima po hi ka lo phur vek sumsue te le berbura chimchha te po an man chuan ni lo som dunya ka ti chuan a som don thu a soya engtingi in son dona a ti chuan naktu khian in son ka du'a thla thar to don sia in lo man pek po ul sam de wang ka tia ka ti chuan ka lo shil hlom dunya a ti a an man lo chuan a pui chuang lo o ka ti le sha ma an man lo pon kan pani in kan thiar ngat ngat mai dunya nui hok khok kin a ti a kan in biak zo nu chuan bungra vel chu ken ul sam deuh turin a te zwal chu parsala chuan ka khum khoma lalno te ti ri ka shat na lampang chu ka hoi fata nui heu chung chuan a fela chu alo kal pheya e he I service lo mi tingi run phei thu ta nui sangin ka lo ti a zep lo chuan ka hlimalum ili indura ka lo kala ilo lawa a in pek chana niang ka tia ka lo phei a ti chuan ka lo nui chua khuka o chu po ni se I service lo mi service lo zana ka service chi ang ani chuan min lo pek pui vat vat ru ka ti a min lo pek pui sok sok ka min lo en le vung vung thin wang chuan en zukin ingi ka ti a alo nui suk bel pai nim a zo na chu she chiang veu ma ila engmo ka ti a bel pai nei lo ti ro ke po ka nei lo ka en wang wanga ka in sum man lo ka nui hu ka ingi ama ani ka lu ka thinga min du ve ti ro a zo na wang chuan ka nui top riai riai ya ka chen khum saka ka dan chu angai thei vak lo aniang alo chek hlaka ka bula chuan ron tol nain ka in rin ma hawin min fo pa ka meng phok viawin ania ka rin ni ka changlet lo ka ham hai lu tuk zok kan nam data she thiamin min thla a min nui suk mi padang anga me chebem lo chi ka ni lo ka chung kam thiam na po hian a phak lo min du ve ti ka sia alo ti chuaka ka ngoi ringa ka sa pup pup bok ka thil ti chu ka khor veka anu a phone call a duna wangin pona a chuaka ka tho huai huai thei anu lu ka alo lut le a berbur tin local ve dun ani chu a ti chuan ka lo in siam chat khum wak berbur bial nu hi ka chi riaw alum ka mel wang chu nge ni alo nui chuak khaka ka bula localin nga tingi a kan lal no te hi khi suk suk hian a ti a ka bin pop do ni muni inge kan lal no te min ti kher I bial nu ka ni mi ei lo mil ze ta ka ti chuan a mi ta ti kangra la min du ve me lo mo a zo na chu engtia chan chi nge ni du ni ka ngai to mek lai chuan ka phone a lo ri a Emily min lo call chu ni in ka lum zia chu e Emily chu kwa vung vung ania ka du ni thauvatin pona ka va be ve thunga kan local ve dun ka ngai hi a tha thei lo sang koi local ve dun le ngal alo ti boy che chuan nangma che mei che ombok sia kan local ve dun cho khamin lo chum kepla a ti zung zunga ka ngai te lam lama chalo dun a lum le o ka lo chum ke pangche sumsui ane na mi ka ti chuan o kan pa ni na ni mai hei lo phe kan tum kan lo thleng har lawang a ti a ama bok chuan chume kan lo le pang inge kan lo le yang a ti chuan luk o ti in fridge lam ka pana fridge a chuan arsa le thlai vel chu alo lo oma Emily bula chuan engwak ma po le yangai lo arsa oma thlai po omnual ka ti chuan o kan du du kan lo le mayang ti pa in da nga la
Emily hi chu kan in shat na ala rei lo nin min kum ngia tum ka ti mai sang ko in min hua ti asia a min veng renga pathianin katan chan chatak min pe a ka ngai phone ka da chu chum ka tuma bu fai ka te lai chuan afel alo huya sumsue ten chu kan lo edu nan tia e vero o za lo mel tak chuan ka ti a nui sukin alu abu a athil ti lai ti mial miala kan in belo charchara anu a Emily ti an lo thlenga Emily chu alo lut ma sa a afilan khungi sumsuya ati chuan bai ka da rem ti pa in Emily chu kabul alo tlan pheya kunga en lo nyang ama a parcel kan da chu a chuya a buk thlopa kan va tlan phei vata a hnanga ninge yang a tho chhalei theilawa anung te chu ka va beng le thin annar thi ka mu chuan kalu a hai me pa ka umdan makset wang chuan tui khoi na lam chu pan ka tuma ka thau chuak cha chu kalu ron hai moi moi ya ka kai za tha zui ngal ve ka chhuat la ya ka in so dot ti lo chu engma ka she zui to lo an chong bar bar lai chu ka mangshat roi roi ya ka khum si ra chuan mi pakhathi alo om ve ringa ka mu chuakin min zem le chei chei wang chuan engma ka she zui le talawa atuk zinga chuan ku karphitri a chuan ka hara ka thau kang rang hle man mo to ka chau kalam ka pan chuan a fela e rong bol ka mu a min mu chuan imutui bukim ati chuan kalu ka bunga ta afil nimin khan engtingin umtak in chongri kha chu ka sherenga ka thau thengang lawa ka ti chuan apui lo nimina phei chuan Emily kha in thiam lo lu tuka I har tha the mai si lawa damdoi in kalpui kan tumla chi khan min nyal zel sia ati chuan ka sui lai ang ka she thei to mi lo chuan in cho kan eya berbura te po an lo e vi ngal da ya nangma che in kan ngai to buk che sia Emily khan ria pui ro ti deuh tlat sia ati chuan Emily chu kala hau khopang ka tiril ru a eirunga bul diam wang chuan cho kan eya chu elaya afil he tai chung te nen in lo mi ka ti chuan ai lowi he ta ke ma in kalwa ve thawa ati a erungi bul thiam ema ka ti chuan erung bol te chu ka man chuan ka pe ve lu tu ati ul sam eta chu te kan e kham nu chuan thleng ka sil lain bungrilian hawa boy puya anu a Emily te an lo lang hlola oi mate ni jana khani har theiluk si lawa kamang ang man na lum ati a kalau nui liam mai maya sumsuyan lalno te chu apa hle mutia thisen mai hlau mil chu ipulo muli no dua in Emily nen kan in biak thlukin alo ti ve a Emily kutrang lutuk pekla chuan tubau alulam lo chuan abana taka voma ana ti hok pa in afela omna lam chu apana afelan lo nui ru renga Emilyn te mo ni san khan afelan Emilyn rapui mai ro se ati khan keiman nangman rapui mai ro ka boy don lutuk kaloti amo chuan sang koi khan keiman ka rapui thereng alum aloti a afela khan ka rapui mayang te lo selang chuan in afela re ai chuan a rapui du nge yang che ka bengbula alo phun sara chuta Emily chui a thei e a za thak tinge min rapui mai lamuli ka lo te sui vonga ani la pek chuan hau e mai hi atia kan in pe nu chuan kan in lam kan pana bungro thiar tur chu kan nga angrenga chimchi ate kan kaldu na an lo thleng ve chawa berbura te chu an lo la lang lo char thung zep lo chuan poipo ka ti lo mishing ril ru lo in an lo thei dan hi afilan scooty lo ken wang chuan thil te tham ho chu an waya ada theya anunga chuan bucket ka phur do na ti wang chuan scooty nunga chuan bor de win a ton khoma sumsuyan Emily ne na ke in lo chuk mai ro ati chuan Emily chuan a pe lo mel ngak mai ke ma amin kal san to pa she buk si a vichi a chuan kan pathum chuan kan chuang mai ani kha Emily alaya a chuanga ke tlalik lekin nunga ka bet trai buk min lo mu apiang chuan min lo nui tet tinania karin ni kan thlen chuan ka chuk thlawata afela chuan tiang chuan huna du rei don e mai motor lian ko mayang u ati chuan ko tur mai ka she si lawa nu zo puin ko tura shat wangin tlom de win min man tira scooty a afelanin kan in phur tha a lungchiar le fridge bungro lian ho kan thiara a thei ang kan in thiar thlak nu chuan tlai darli a pel thuaka motor kan tlan ma saktira
in nei tu te bula in cha bi vel ka pek te nu a kalkan tum chu chak dewa bike lo tlan thla chu kan en renga a filan chimchia chu awa hanman mu melvi ati lai chuan kan zo nan lo thlenga rem tami alo nui ke huya amwan chimchia a service recha kan lo pheima theilo hei chume kan lo kenga erung kalo bol pui mayang cheu rem tami na ti chuan sumsuya te an lo kala kan boy em lo cho chuin lo ei dunya nui sangin ka ti a keima bok chuan berbura te hi lo kalan tum ve lo mi a fela bula ka ti chuan rem tamin berbura kha chuan lo kala du ang sangkoi kha a chante birthday lum kha an spota chuta chuan a hroya nyang alo status chur chur alum alo ti hlak hlaka chan ve ngai na po ka shelo kalang u a fela na ti chuan scooty a chuan kalon zui ngala inchel nge ro ai nui chunga ka ti lai chuan a pit chuak zuk chu ka au phuta lalfil I ami ka ti chuan inchel nge ro ka ti kha nui huk huk khiana ti a speed a thak du chuang lo yo over ma ti pa in chimchia ten min le pela tun lai chu over ma ti hi an ching thara mi over an ti deuh hleka hian an hmang mai ten ka sheto in kan thlenga emilin erung alo bol meka sumsuyan sa kha alo chana kan va thleng chu sumsuyan in va han rei hlom em ve muli hotela chu ingalin tumami alo ti hlak hlaka a thian ti la in an lo nui san mai maya ngui hun hi chu an sheve khup mai sumsuyan tiveru ati tlat wangin berbura le a felan sa an siama rimtamile keiman baile salat vel kan siama emily chu athiama zo to wangin munvel ti fai mai turin ka ti a lungoi tak chuan sitting room lama tv ava ena cho kan ei lai chuan sumsuyan phone ko la dunga an chunga sha that theilo wangin pona ava chuaka an inbiak na chu akal tuang vak lo niang a au zui long longa chaweli ti ania a soi kan shiat alo lu chu zong hau mai chu min chau chuan local ru min ti ni chu eilo mil fe chuan anuya chu ei khama chuan emily chuan phal lo veu ma se mi pate berin tloma an la tlat boxia a fela han khap donin nuam ka ti chiak boxi lawa ngai to ru fe chuan ka uma achang le kabial pa po ani lo engma ngai to su ti ten keima le keima chu ka in hnem mai maya ina chuan mei che pathum chu kan uma rimtamin an lo sop shep mayang a ati chuan emily lau thong mel chu ka mu mai lo engtin man lowang ti in kalau thlamuan ve a chuta emilin ama pun tiang boina kha an nei tu alum mi hau safatin in an ti buaya an thiam lo phei chu ani lo police hau khan sumsuya le a fela kha an dim vak si lowa ati phei chuan ke takhi ni hnem ngai chu chuan an in ti boi chan chu ka she chiang chak buk emily ka zo che ve buk si a chuta emily ngai tha theilo chuan sumsuya ava phone a ring ral chep ti a alola a emilin hello ka chung she theim ati chuan o ati a signal chu achang vak lo niang a chung chu achira shat po sha tha theilo I cha im ati chuan ke chu ka cha a fila hi ati veli signal wang chuan a tok maka ka ngai tha theilo chu a fila chu ka kola a top don nu a alola a hello ati chuan a fila ani lo ti ka shengal a fil ka ti ta thawa mal so mazuk alo ti a sumsui khongi a fila ka ti chuan mil ho khan siam shei tel lowin an tia min ngam don lo ti an shatin chemte in min vi an tuma a fila khan min lo dang man sia damdu in po pan puila eng kan ni lawang local mai ru a ti a phone chu ada zui ngala kabianga ron lum thappa pa ka vir moi in ka sia ka hlau thonga emily chuan mang an mel fe hian ngatinge amwan ngatinge ati chuan engkho soi set lovin kalang u a fela te bula katia sha thiam lo mel setin a chan min zota a fela an vi thu ba deuh nuain ka shila ui ka tu lo e ngatinge damdo in an pan puim rim tamin lo ti chula sumsuyan damdo in pan pui po ni ila omsia omlawang thi a chuak na salu tu katia ka ti chuan ui ka du lo e rim tamin lo ti chula ke chuan kan chawa a chak lok kan va thlen chuan kamit tui chu adir chuak ngal char chara rim tamile emily po chu an va tlan ngal vata a fela leya alo mu doi chu ka thlir char chara
thi to ninge in ka sia a mai chu an khu tlata kamu mang mai ni se ka van ti tak abul ka va thlen chuan ka chap chuak ve hom homa za po ka don lo mi pa te pani chuan Emily le rim tami chu an lo pot thawa hei thoro nga tinge khate thoro ka ti chula chuta sumsue chu alo nui chuak khoka mi pa ho chu an lo nui sui hak khaka sha thiam lo mel zit chuan mi pa te pani chu kan en kara chuta chimchia an a fela mai tom na chu apota a fela chu alo nui chuaka he mi te ho hian min ti dir chuta kan va chap hiala ni kha ka thinarim lu tok chu sumsue chu ka va mel rum nge ka Emily po chuan tiang in ti der na chi mi ina hlau thong em in kan oma nga tinge min lo ti der kan hlau thon zen sha im a ti hlak hlaka kalau chap ve lak lo to nin ka zak bok si ka thinrim bok si chu kan in lampan na a chuan ka chuka rang de win a fela po chu alo tlan thla a midang chuan an lo zui lo note inote po ka ni ve sia lawe ka tivin lara ka kal phei chal chu ngai thei lovin min pot thu lo pa ka ban na chel na chu na ka ti wang chuan ka aya chota a in thiam lo le anyang ana em ka ti pal ti in a lo thu thlave a ka chang lo tikhan min du lo tak tak ti chu ifin fia theim a ti a ka ngui ring a dik ka du alum ka du tak zet khatia khan ka hlau thong em buk min kal san mai ka hlawani ma se ke mi chia nei engma nei lo hian ani ang tlangwal fel lu tukhi ka phu lo ma se phu ka inti lo na chungin ka hlat phal chuang si lo kan ngoi wangwang lai chuan min lo thle ka mi tui tlak na chu a kutin na shuhula kan ngoi le reng nu chuan tong chuaka ka changa a fel ke chu engma chuan tu le nei engma ka nei lo nu le papu ka nei to lova chung khat laina min ngai to der tu po an om lo ti hian keima top hi ka ni a ka phu lo che i shat kha nang chu nula fel le thei tak nei ru ti akal mai ka tum chu min lo pot ding chota ka in rin ma hawin min ron fo pa ka leng on ni berin ka sia chu tiang chu du tura min nga yami ati chuan angai dik lo ka hlau sia chu tiang po ni lo ka ti chuan in bum su alo ti chuak hlola mak ti fe in ka en in bum su nang ma in ti shom mai alo ti le a ke ni pani chu arem ngai don lo a fel me chedang an tam lu tuk nang ma che hi ka du chi nia fiam thu a ti chuan kan nui du na hausa deuh te hi chu an kor mai ania a ti sui sata a thian te bula kan phei ma chuan min pot dinga ka en ring lai chuan min lo fo ple tamaya min hu hlawin ka tol sona alo nui suk thung chukang u a te lawa an lo phei chuan va in thlem lung oi ma le si ve sum suya na lo ti tu ta he pa hi ka ngei tlat chang lo chuan kan chuk thla a in kan thlen chuan rem tamin movie enang u a ti a chuta e ngai na ber Emilin thil ei tu le yang u a ti sui sata mi pa hau chuan engma an soi lem lo nin rem tami ka mel zeu lai chuan rem tamin ke chu ka kal ve pe lo a ti deuh tlata mi pa hau bula ompo chu adu amili kan ti nang nga Emilin kal dai la ni mai lum a ti a pon ka chuak chu min pei hlaka ka aya waka ana ve e mani ka in rin lo lai ani kher buk nin ka alo hup wata indi ni chin khan in mo tiru alo ti chuak phonga a oi lo e ka lo ti phong china inin ngai zong tiru a ti chuan shil lo ka tum zeta ka in thiam lo chuan ka lo bu zewa chuta min lo ko in ui nuam bun chhuai na sa tokin ka lom pui lu tuk che u ka soi kha in la in ngai zong ton ka ti kha ti pa in azwang pa a mi local te la chuan makti mel fe in an lo ena ka shil chuan a hauti ta e mai a ti liam puata ka nui ve ringot dur kan thlen chuan leitur engma ka shet lo wangin Emily kuta ka da a engi mo a leipol noya a leitur chi chu a she thei khup mai in kan thlenga chut pha chuan lo rem kwal veka phok zeta kan en chuan sumsuyan rem tamin heti hian ti ang u ti tatalum alo ti a rem tamin du he zep zop su ti hian movin en chini ti ni kha alo ti a nuin an omna lama chuan kan va pheya du kana thil ei tur chu ka da chuan Emilin puan wala la ati wang chuan ruma kavalut nga la
avut deuh suk nin ka puan nuam pathum chu ka keng chuaka ka va pe hloma pakhat chu an in sin chom maya horror movie an ti kher bok nin channel pa ngai an lo chwa lo nin Netflix ami te kan zong kwal le a an du ang ta kan hmu nu a TV a kan koneka laito fanti khera wangin kan ofa Emily li remtami pu chimchia ali sumsuya te anin pomtir wanga puan an sin hlun buk lungche ra chuan ka va thu thla a min lo kwa chota abeng bula min lo mungi o ka ti chuan alo ko hnaya a hau atia ka lo nui suk kan movie en chu karin ain hlo oma ka phule zuk thin mi pa hau chuan an hlau vak lo aniang engtin ma chuan an om lova me chi hau chu kan chele chul thin avo deuh suk wangin puan chu ka vasin pui ve a ka thut thlang deuh wang chuan min lo pot na ya ka tang tlat thung atum bura ka nui ringota anu a po chuan ka biak hlei thei miau lo wang chuan va tol nain a om chu ka va khana min lo kwa hlun buk movie kan enzo meu chuan zan lai lo pel fir der tu a hu an tum chuan ka hu phur ang ring hli riak tura som ka ngam chia buk si lova an hu nu chuan rang tokin ruma ka pheya room ka kal tlata hlauru takin ka mu a kamu hil thengang lo chu a fela ka vatik sa imu tu im ka ti chuan mulo ati rual rualin ka kol zui ngal zata zapo ka soi thei to lo ka hlau e mani taksa chak lo lai ani bok nin ma ni a ringot po chu ka thla amwang thei to lo ani ber alo lavata tinge imu hil thei lo mi ati chuan thei lo ka lo ti ve vata tinge ati chuan ka hlau ka ti a alo nui huka nui boksu ka ti a ka nui lo alo ti sata do sep zop mai siamo ka lo video call lang che o ati chuan ka tia alo call nga la ka lak rual chuan a mel ka mu ngal sata ka thla amwang ve veng veng thei nya muli ka mu ve thei lo che ati chuan blanket noya ka uma ka ti a anui le to ka mu du che ati chal wangin lau ru chung chuan blanket chu ka hlim tha a mu pa chuan kan in bia a muro ka lo ve ngang che video call kha off lo la ati a off lo chuan asira ka da a ka mit vel cha lang thei turin ka tunga anu luka mutsuakin min lo zui nga la atu ka chuan phone ka en vata phone call chu amana lo off ma sa hi alo nia ka na ka zom le to do na wangin ka in siam mol mola cho ka ei sok soka ka tho na lam chu ka pana a fela ka phone la thei buk si lova an stena ka va phei chuan me che pakhat nin huat lo mil tak hian an in belai chu ka va mu a hei wang hi animo ka phone kha alak du lo ni ka ti a man mo se tin ka va kal pheya sumsuye po chu alo ding wanga min mu chu e he lal no te i lo ka le lu ati chuan ka lo buk khum ngata sumsui min thla lok manim ka ti chuan makti fe in a sir lampang chu awa mela mana ma se a fela khu ati chuan so en ta che ka phone po la du hleinim ti pa in ka kal du na chu ka soya scooty a chuan kalon zui ngal zata kan tlan chuak tur chu ka va ena an lo in phur don che a min lo en ve chia buk nin en rei du lavin sumsuye chu tlan chak turin ka shila sumsuye chuan i thi ka ni mo alo ti a mul mai sia tiang thik lavin thik nang o ka ti ve sa ya Emily po thik thu pe che thei lu tu a boi thak alo ti chuan ka phone alo ri a fela ani la du lavin ka da maka alo kol ringa ka da zel thung kan dur kut kan thlen chuan aman ka pek don chuan la du tlat lava chian ni man ati deu khera lum thu te soin ka lu sana customer an lo tam ngang maya hun puya nai deu to wang aniang unun puin e i local thei to a ati chuan ka va pui ngal char chara customer lo deu nu chuan kan ha chol ve man chawa phone ka en chu a fela miss call le message chu atam ngang maya ka call let lo thung note ti pal o i miss call ka mulo ti te kalo mu phei mi alo chi a ti vil te ani no ka chang let lo vek kan in ngai zong tir chawa me chedanga ngai sakle da ya ti in keima li keima te chu ka in soi thin rima ka sin ti a sha chuan min lo ko le a ka reject le mi a message min ron thona do ti phone da ti alo ti a ka chang chuang lo
arun ko le a ka da maka chuta zoman sang phone la ro thil soi tur ka nei ati ta ka chuan ka la shama note alo ti ve dek dek chuan inge ka lo ti por hlura tuna khongei ka du du na a alo che khlaka note ka ti pal imi school kha ka muluk lowa ati chuan a o a in thiam lo na lang chu ka shereng o i boyani kha karin ain ka o chu pa ngai angoi renga keipo chu i thin rimim rim lo okay ka lo shwa yang che khuya chuan mu ka bo hui mai khuya mu te te a lo ti le a ve reuh hian a ka man lo ka lo ti thora vu in cha te chun phalang a lo tia min zan lo chuan kan in biak na chu kan ti to pa ul sam takin min ti na theya ul sam tak vekin min ti dam le thei hei hi mangai na wangi mangai tu in mangai na zok puna chuan ka dinga bike lo tlan phei chu ka vamela a fela ani chik mil zet hian min ena lo chuang ru atia ka va chuang ve zata a fela chuan ka ti pal a lo ti chuak hlola mak ka ti angring darkar tlem te liam ta wanga thil thleng wanga ngai dam min dil ani chuan a in thiam lo hle ani nge yang ka ngoi reng wangi min ngai dam thei don lo ani mo vui o ka a lo ti chuan ka nui ve ta nge nge sha thiam na sang berli ka mangai na wang che in ka ngoi zui wang wanga soi zum la a lo tia ka ngai dam mai thei che ni ka ti chuan a taksa a che luya anui ani photang ngal ve reuh sia hey ma ni bial nu te ngalan ti to ngai lo ka lo ti ve chuan ani engtin ngen ti thin a lo ti le zela chuta karil ru ma saber andu man ti ka soi zo rwal chuan a lo nui chuaka ka zak chu ka sa hat mai ani chuan du lu tuk nu ka ti to mayang che a lo ti a vil taka khopun kan thlen chuan adinga ka chuk ve zat soi du te neim nui pa lekle ka ti chuan ka ngai to rau rawa ko nga khan ka soi zo vek to sia ingma la chu soi tur ka she bau lo ingmu ka lo ti chuan a lo nui chua khoka ni chin luka kha chuan ni thin rim hle in ka she sia a lo ti a chuta tingi phone lak thei lo ka lo ti ve ta sha ma chumi cha chu a lo tia ka lo bung ngata nui le hokin silena ka da ka she lo a lo ti ul sam eta nga tingi ka lo ti a chan ka she le du miawani ni zana kan in nei tu te an lo lenga ka phone a khoya silena lo da palaniang ati a ka lo nui to atu ka chuan angai te bukin dura ka vakala jingtin a filan min thla zia a ka hodona min lo lam li thlap thin ma se phone a kan in be khata ni tiniru kan in mu kan na thona customer an tam lai ani si a ka chaw buk nen zandar som thleng kan in hung to a in ka thlen chuan ka chaw to nen kan in be hlei thei meu lo ani pu hun puya nai to awangin an tlan hun an ti seya kan chaw thei chia zinga le zana ba kan in be thei meu lo Christmas kar khat che in dang to a na pu kan chol to a kan in mu ve thei chan don chau ti a fela chu anu in an ko a Christmas mang turin ron ti ni o me mai chana min shit lova phone in min lo pia a ka chang lova engma ka sui lo ka lungai ti ila adikang in mu turin min soma ama a moi ka ti deuh na hmuna buk khan min shwai le a engma ka sui tak lawa chuan ka kal lo mai don mi ati la chuan ka du lo le si a kal ru ka lo ti vata nga tingi ani chuan ni val him lo mel ve a lo ti a ka mel sha a ma ni bial pa te mu phak lowan uma ka ngai te chalo ve bukang chu min ngai du na ni kha ati a kan nui dun le a ama ini ho chi na mi ka ti chuan ho chi ni ati a ka zak ke ye lo lung oi lo chu atu ka akal ngal tur thu a soi ru min chunga ma se ka soi boy lo ka lu ka lo bu ma ta ilir vai chuan kan na song tang ka ti chuan a lo nui na samaya ka nui du thak lo anui lai ka inkar ta ka chuan lir lawang ati ve ta sha ma ilir chuan pasal ka nei nga lang ka ti chuan anui to lova lung oi lo me lo pu ngal ti fu in ti setin ka lo kyai suk thung mi patang mel vai te ka lo ru chuak nga lang che I chung ten an phal lo pun ati chuan
chu lam ni lovin min ron ru chuak se nu le pa rem ti le ti lo turin nu le pa ka nei to se lova a sui zo chuan ka lo nui suka a fil ruk chwa po ka ngai hlinim rem ti lo tu nu le pa ka nei ve hlinim u kadam de ya ka ti chuan a mel thin rim mel chu a in thlaka in thiam lo na melin a zui nga la note chu tiang a sui po ka tum lo ania o a ti chuan ka bu mata a sui tu mani lo ti ka sia ke ya po chu engwanga ka tiang tu lo sui nge mu ka ni cha le ma se mi pa lo mel su o a ti le nu nu a fil ke ve mai chu min du thei tak tak ka ring lo engma thil tha chum ka nei don buk si lova ka ti fiam thu a thuam chum du wangin ka ngai zong hleinim che an lo ti a ka thla don che mi a ti chuan kan in phur chuak nga la engma phei chu kan sui lem lo ina chuan min lo zui lu ta eng ti ka ngi lo le tang ka ti chuan kumthar ka manga kumthar zu a ka lo ho ang a ti a ka lo bu ngat zani lo leng angim ka ti chuan lo leng zok la min lo in siam pui ro a ti chuan tu te nge in ina ka ti a ki ma te chau het iril ru tui ek ka lo te man mo a lo nui chuak khuk emily ten local don a ti a ka zak min lo shwai don nia nui sangin ka ti a lu tu ke a lo ti ve ngal zat chu ka e khama a fela chu ka phona a lo kal thu min shela a hnu lu ka a lo thlenga kan in phur chuaka emily te chi ami local don ka ti a chim chi ali berbura te po an local don a ti a thil chum tur kan lei lokang o dora khan lo ding ro ka ti a dor lian ve te wa hian a dinga lei tur mai po ka shelo a lo lut ve a ip te chen tur chu ka lo le yangi ti chuan ka ho ang ka ti nga la a lo nui he tianga ka ti lo chuan a lei du le nge nge yang inge ka lei don ti in lei tur ka shat lo wang chuan ka zota shat lo mel tokin amit mula ti kangral buldak cheese chi chu ka lak pol noya a me tur vel ka lei nual buk puisa ka pek nu chuan ka lang le ka ti a anunga ka beng thak thaka ka kuta min pota min fo atum tamaya pona chuan a moi nai lo ti in nui hak khakin ka tol sona alung chu ati oi lo dera she lo derin bike bula chuan ka vading ata min mel me lovin bike a chuan a lon da ya he pa mai chu an ti taw ve nge ya helmet a khum man lau zetin rang tokin ka valona akonga nget zeta ko in abianga ka va fop zewa anui huka ka kwa na chu a mer ngar ngara helmet khumin atlan chuak nga la reilo te a in lua chu kan thlenga karin aina ti filfa ya a che fil zek mi pa omna ti wanga meisial bung chhar tu le berkein mu tura omlawa a fai em buk ma se tiang hi an khir du phian sia mi pakhir deuh bula chu a hri oman ti fo thin kha ania khungi sumsuye te ka ti chuan an lo phe mayang a ti a in ken tami vatum mele sive ka ti chuan tum em nang a ti a sumsuye te an lo thlenga chuta sumsuye ron lu chuan in chance nei dona la hian kan local fu thei mai bok sia min ngei viau lo mo nui chungina ron ti lang langa a filan ati thin dan che in over ma a lo ti no dia ya hetianga an chong no hian ka ngai theilo engi mo hian min mol ka ti mai ka ten em buk a fila chu ka ngok soka a lo phu suka sha thiam lo mel fe in min ena ala nui reng thau anui chu ka thei angana sa in ka mel ruma anui suk ngam to lo reng ka thinarim shan lawa ka tianga no dwa ya khan ka ngai theilo emily lo lut po e tura du tho ang reng hle a ke ayata malo le ya ka thil khala ya lo en ve chuan kan nui du na sum suyan e du hau hi chu o alo ti buk a filan min byak po chuan ka chang du lo lu ya aril ru chu ha le to ngotang ngatingi ati po chuan ka chang chuang lo arukin ka lo nui te ta berbur ate an lo thlenga berken an lo keng wang buk a filan ati ve thin ti ka shechia sang ko in a filan naute tuat po lo thleng to ni hi ati phei chuan lung oi lo sanin emily chauka athil siam bula chuan ka va phei da ya a filapun min lo zui se la chut pha ka thu chu ka chut na a se la lo thu a kaning lu tuk chu engi local vizil ka tivin lura emily po alo hui nga la
nấu tê tiếng nghe á tị bộ chuan tị bộ khá mình cầu bốc sú so ibiang nu chel bula son vakal ro se chil che tin ka ti a ka chong ring vak to lo thung Emily po chuan a she chang changang a lo nui huka tiang tu nge shil che a ti chuan ka shil don buk lo che ka ti a min lo kwa tum na chu ka phi thlak sak le soka vakal ta che ka ti chuan kal lo se ka ti sok sang koi la son ala be se reng buk si I thin rim ami a ti chuan lo nui hakin ti hian ka thin rim nge thin rim lorin han soite ti in ka vin le vaka ka du huna chuan ka thin hi chu ka pe cheve thei reng ka kutarang em buk tuna tak chuan ka be pe ri lova sang koi bula ka phal lo thung ka dan hi ka she thiam lo keipun ka dan chu she thiamin Emily alo kala a fil ka lo boy pui mayang va phei report ru a ti chuan a mila min ngai to ti a chiang renga sitting room a chuan va phei mai buk ui amwan va pui ve Emily chuan lo ti a ka nui huk ka chiani bula hi chuan thin rim hi a thei lo te Emily sang koi ka mu hian mu ka thina rim ringot zil a fila a biak phei chuan mu a mak lutuk ka dan boy reset chu a chan ka zo chuan I thik dewani chu a ti chuan ka lo du lo na sa sang koi su ka thik pe teu lo ka lo ti a chu ai bak ba ka thik a lo ti a ka ngoi dai nia ka thik tak zetin ka sia thil kan ei tur chu kan siam mol mola sitting room lam ka va mel seu chuan a felabula sang koi a lo thu wana a in ha ching si a ka thina ter ata Emily chu ka kawa ka mu ve a ehe in lak sexy tumlu tu kani so a filason engti kong zong mai na du lawang tuna po so na ning rufi awang a ti chuan ka thin rim na chu a ziapun ka shelo du lo ni se thodai tu ang chu ka ti ve tlat a fila chu ka va message a run phei rang ro ka va ti a ala sin luk lo le ngal message chu angai hlir chu ka va thona ka va mel ru reng buk phone chu a ena anui huka kan na lampanga chuan a lo pheya engi ti dun sang koi na lo ti te chuan pen per lop ka chak ka va pui ve lukangi a ti chuan ka lo thin rim le hlar tu ka bula run thinga ka lo mil ka ra ka bianga alo pia ya ka phi thlak sak le wata ka bul chera ron thut pa chuan I thi ka ni mo thik buk lo I thik ring ka thik buk lo ti ten kan in hniala anua tlom zo ka achanga min ti nuye tuma amit te min lo sei le zeu tu kanui du bik thak lova do kana chuan in matunin kan thu a heta run thu ro a ti seka Emily thil siam na chuan ka vating dai Emilyn ka va kawang lo suak chuak ro a ti wangin pleita ka suak chuaka ka hnunga chuan a lo phei ti ka sia ka ngai ven du lo luya ka dan chu aning anyang min kwai her lo pa ka mita chuan min en ka ra anui hau lo du tho zetin min fo pa ka mir ngar ngara ka chang me alo thung sitting room lama thoma oma wangin min tha a sumsui alo lu chat buk he pa hi alo lang ve man sia plate ka swa chu a thak tha bok anyang arim po anangang mai cheese noodles mai ba ka Emily Khan 3x ka aron lele a thak chango tinania karin ni a felabula ka va thu tur chu sang koin min lo thut khal maka Emilyn min lo en suka a felan min lo en chuan ka then chiat khuma le lam ka hoisan maka Emily nen sitting room lama kan in suya Emily po sumsuyan biara lo in anyang an in hawa a she thiamanyang a fela chu kan bula arun pheya kalum zok dai Emilyn a fela la hi thil she thiam har theisi sang koila lir hor mi pa hi chu in lo makani hi a ti tanna kan lo ngoi kar mal som zwala po nakina chon na zu in wangson na la thi angmule a ti piap tu den thei mai siamu zu ni lo biara lum a felan lo ti ve te chuan kal mai te a in angreng tho nang po hi in ve reng kha kalong mu phei reng cheu a ti chuan ka thin rim ve to ta hle kamel room thavia vinania karin ni in thla shun mel setin min lo mela a tung to lo reng in ve mi ka ti chang faka in lo a ti kher chuan karil rutina ka thin rim chu ka thau thu ta a lo phu zok abula ka va thu a thil e lai chol mewin min lo en chungte ka ti vin thata
Emilin min lo en kar buk atong du lok lowa ka lo nui haka ibiar in lai hi mi min mu tiri du ka ti chuan min lo en chawa ala tong lo thung ka van poimo om lo vi ti in ka nui li haka alo tho chuak hak ka in to lawang ati soi sepa ka langoi ring sumsui alo luta Emily po athinarim tharanyang mal somjwal heta run thute ati chuan sumsui po chu in thlashun mel setin Emily lama va pan pheya alu a beng popa biar ka in to ngai lo ti ni lom ni ati chang faka atia a hoi chuak chuang lo an dan chu kan nui te an ti sa zuk thinrim na ai ma chuan an in thiam lo mel mul hi chu ti si Emily chuan ati a birburan apalo thaklu tuk emaya tia a felanin min ti lui tala lum ati chuan kanui chuak thelani Emilin mi pahaula hi tlombik ni in she si ati chuan dik kalo tilu tuk tlat kut ka beng hian lo chawani an ngoi ka ra sumsuya mi nya shat el tiang po athil swal ti asha a angoi kar ringa thil eina remtamin kalo silve angati awangin kan kiana ka tholana sangkoi a felabula a thutur chu man mo zetin ka va thut khala a fela lo nui huk chu ka sik shepa inga ma ngai lovin min lo ko a khulaya in kwa thuak thuak te anghi chu ka theimya lova sangkoi omlai kher hi chuan poi ka ti lo atlai deuh to wangin min thla turin ka ti a ilo peng do nim ka ti chuan alu alo bung ata naktu ka chuan kalo thla man om si lo che a ilo chap velangi ka ti fiam thu a anui huka lozin ve maila alo ti chuak hlula phong china oi lo e nu pa po kan lani em lo hi nui chungin ka changa khungi mandu nang ati chuan o hei in ka nei reng alum ka ti chuan in veng tharo o alo ti le a min ti hlau dun dun alum le tu bulangi ka in ven dun mi swala ka nge mi palaka ming kwal ra la ka ti chuan apani in alo ti a kanui sak nu zo pui te bula ko omlo chungin va omri la ui a fil oi omlo hei in ka nei reng alum na ka kal le lo mai don amuni ati chuan lungleng deuh don mai ila Christmas talinu le pati bulai man lawin an lo ngai don chenin nang phei chu nu le paila nei le ngal Christmas te chu chungkwa man te hi a hlut sia hi mu ka ti siam siama chuta min ron bo thutin ka hmui ron khar maka in thla nan ti in ka thiam dan danin ka chang le ta ka ombora ron jen chawa ka kurli atum chuan ka nam sun dora lo thu hakin min fup le a ka du lo zongin min ti lui lo thung som pakhatarik thua ka wangin ho atum hnaya ka lo kul ringang che ati deuh che na min ngai ngim ati chuan ngai du ni li ka ti a min ngai kha chi ka kal le lo mai dun ati chuan kal ru ka ti kha ka lo ti a nu le pati bula Christmas man aya nuam om don chuangem ni ka ti chuan ibula man ka chak zuk a lo ti a ka lo nui sak atu ka thau chu ka ngui bu ra Christmas ani don hi chuan ka nu le pa ka ngai berzil an bula man aya chak le chuan tur ka shelo ka phone ka ena a fila message alo uma ka hong vata nauti ka chuak to o ila tho ka ring lova ka lo ko lo mai che ti hi ania a hmu lok ton lo wangin ka chang let lo thung an chol hun oma phone thau ka tum wanga ni pakhat restaurant lam kan chol mewa wangin ti tur em ka nei lova muta ei top hi ani mai achang chuan nu zo pui te ina po kaling veli nol thin chu po chu ka lang khat khop chuak ngai em ka ni lo nin thian ka nei vak bok si lova nu zo pui te hi ka chunga an tha in ka tan chuan nu le pa an ni a u samu ale u marka satepun naw ang che in ani min en ni Timothy a eru a u ti ang lo takin rui the thil lama atlana a chung te po ati boy ve fo mai chundar sompani velari ka chuan ka kola alo lavata in chut lai mi ka vati a o he kan chut lai tak lo phone che ka tum lai takania lo phone huni va sheve ati chuan kha kha ani mai ka lo ti a kan nui dun le hakhak min nga yim alo ti a ngai ringi ka lo ti te chuan anu yang ka ring ka lo ho huna thil thatok ka lo hunang che ati te chuan inge min lo honi tuma ka lo ti fata vai mim le kol basha alo ti mok mai
mà se atui khopang ai zo langa te chuan atau thei si a min lo hun ngi ro ka lo ti a an kal to do na wangin phone kan da ta a ka ruak vek ni ten ka in sha ei rong bol na la ma de wa wangin nu zo puin lo leng phei ro ati wangin ka va leng phei a zo chang ve lan lo kang chu ni in an kang ma ang ring ka lo ti khop mai a kanu le paten kha chuan Christmas ma de uluka hian kang china usamu aten chuan kan in kom bor bora min duat khop mai Timothy an amwan alo ti chuan ka enwata nu zo puin rin sang zel ingi amwani ti vezia nang ai upani hi u amwan ti ve mai la o ati chuan ka u du lo ke ain kumthum ba kin upalo alo ti a ka lo nui ringot vuin tlaya lengila ka chante nen len kan tuma ati a oi lo chuan a chante kumral po ka ni emmuni chi don mi ka lo ti moi ve a nu zo puin valen pui takru chana kom vak ngai si lova ina omreng chu aning ve ang alo ti chuan pui hi ka lo ti khopa thingtlanga kan lai po khan ka chuak mangai lova kan chen omte ina bak khan nu zo pui berina soita ka chuan han hnya le na chi la ani si lo kan rim ti mai ani kha bai ka kendo na wangin korfol hak chu arem lawang ti in ke kor ka ha a achunga hudi war ka hale to pa amoi na in tlem makeup ka mang tel ve buk puna chuan min lo ngak ring to a ka va chwa chuan ivan chelo alo tia ka nui ringot amwan oi ka bial nu angin soi chi ila apuyangim ka chan ve ma hawin ka chante bula bial nu nei angin ka in soi thin sia lo shwai ve ro anti tata shwai tur mai ka she si lova ati chuan i bial nu angin mo ka lo kal du na alu alo bu mata chi don mi chi lo lun va tru ati li a konga kan tlan lai chuan bel pai nim ni ye avan pui ka lo nui hoka tinge ngatima alo ti le luisia a chante omna kan va thlen chuan tleirol te hi an lo ni a chian pa pakhatin rol u bokami ati chuan ka she phareng Timothy a lo nui maya nuampo ka ti ve na chi ni lo la an playa an lam dup dupa a meichia te chuan zute an in ve in ka shia tunlai tleirol ho lo na satchia hi an chungte po hian engtin nge an ti ve le meiche pakhathi ka bula alo kal pheya athil in lai chumin pek ve atuma in ve ro kha inom song mayang ati a ke in ngai lowa ka du lo mayang ka ti thave maya min ei lo mel se thian alo kal na lama pana phone call ka dun wang chuan ka kal sona a fila ani vu in nge ti amin zo chuan Timothy an len puya min soma nu zo puin vakal ve ro i chuak ngai lo emaya ti sia ka kal ve ka ti chuan tunge Timothy atiram muka ka khisuk i usamu anaw kha ka ti chuan angai jong che mi a alo ti le a ngai jong nang ka ti chuan hova tru ati le tu he pa thik thu chia ja em hi chu o a hlasin ka ti chuan khoya te fakau moin kal ati chuan kan kal na ka shila a hla ni chu engin ti ati chuan ka soi thadu lo min ngai to lu tuk ka hlau engwak ma tinang meichia te pon tam lu tu I in ve ringo tange alo ti a she ve mi le chatak chuan in ve ringot lawang hei akila kading ringa nompo ka ti lo ka ti a tuna ka dan chi ani te chuan hola ka lo chek hlaka Timothy ka vashil mai ro a ho pui em ang che a ti a phone chu la da lovin Timothy omna lam chu ka pana Timothy ka ti chuan alo kala ho to mai la atlai to em hi inuten min ngai to lu tuk palang ka ti chuan ani roi phur chuan amwan ni mai la alo ti ni chu phone kala da box si lo a fila chu aril ru ha le to ngotang iti oi umlo e mai min kha phodru ka ti a min hnyal zui lowa chabilak tum chuan ava pheya ka chongi sha em ka ti chuan angoi renga a fil voi khatma zui to su isha em zui to lowang sumsuya ka ron tir mai don mi ati chuan hei kan ho don alum mi ti boy ngai lo kan thlen huna ka lo phone ang che ka ti a ngai ngam zan lo chuan na da Timothy alo kal le nu chuan kan in phur thale a engma chu a soi zui chuang lo in kan thlenga an ina peng koi lovin ina kalut nga la
e rong te ka bol le te a fila ka she chuak thu ta ka va kola ani hi ka thlen ve le ka lo ko lang che ka ti takha phone ala theilawa a boya nyang ti in e rong ka bol chhun zum mial miala chu ka e kham thleng min la ron biak tak lawa chuan ka kul le a switch off a in ti mi a ka ngai tha zan lo chu Emily ka kol to pa Emily i boyim boilove nga tinge a ti chuan a fila hi phone in switch off da ya i shat ka ringa ka lo phone top che ka ti chuan ui mate sorry le tu kan boy le tu ka sumsui alo kola a phone khano pangin an lo khoya anu phone in sumsui aron kola i number kha avung lo waniang ati chuan ka tho hwai theinia ani chu kalomang ang lu tuka ka ti chuan nia imang angotang kalo thei ngi ta yamuli ati chuan zana kan lo lengang ati sui sata kalo o maya zana chuan sumsui ni nan lo lenga an in hnial ka ngai thareng ringut sumsui phone ri a hnu loka lalnote I phone number lo sui luk ti ati chuan phone ron lekwa a phone maya chuan hanga bika ti hian tu minge mu chu a safety ka she theya tungi ani ka she thei mai lo tinge ka ti chuan sumsuyan nin hmel fe in pa du tak a fela a lo ti khera a ming safe dan mai chu a fela ha hi a chau thua a chu wang chuan ani ang ka phone number chu ka soya a phone da hnu loka ka phone rizui sata varanda lam ka pana hello engei ti tun anga te nge ka ti fakang min ngai lo mi nga ye nang malum ka phone poi chang du lova I switch off mak zuya ti in shelo der makin ka soya note chu tiang po ni lo ati chuan enge ni chuan ka lo ti le changa Emily min shil dan chia che in min lo shila kan in bezo chu Emily te ho an lo tuma Emily mal som zwala in kho matum ve a kan va ho ma ange ati chuan Emily nui rolin kanui ve a voi khat kan in shat tera changin ala in khom me alawa Christmas ni chu in khom ve nge ya tumani mel muddon chuan min lo ko le karin lo nin a fela chuan min lo ko la video call in ati tlata wangin video call chuan kan ti a ma se abula mei che pakhat lo om ve a fela chuan kanawani hi ati a kalang chawak ngam lawa anaw nen chuan kan lo in rol che a ka number te chu ala a number po chu ka save nga la anaw chu din dini ani a na kum tira pasala nei do na ni mela a pasal nei na local ve turin min te chui ngal chata an fel mel hle nutling o hian ramdin tuang engin ti reng atlai to nin jingin tho thei bok si lawa fela nangpo ka phone te kha a battery te kha zawange alo ti hlak a fela anui tut thung ke chu ka chongam to lo shima din dinin anu chu imak ve bachi te ti ve mai la chu ba ka a upo ti khani ti fukwaka ma ni bial nu te omlai em te chuan a zak ve nga sin a ti chuan a felan din dini a khap lai chu ka mu pha a keima takpo hi ka zak a fela bial nu khomo ti pa in a phone screen chu alo bi a kal son dai na chi ani to si lawa ka zak lu tu awa mil cha em ve tungi ming a ti chuan a monica nia ka TV maya a fela te chu an lang phato lo inu le pa te bulami a ti chuan a fela lo thau thut nu khoiluk te ti pa in phone chu a ofa nuam ka ti lo hlawani shimang zana chuan a lo ko le to lova Christmas le kumthar po pathian zara tlong takin kan manga a fela po naktuk lama arun chuk do na zana chuan min run video kola kan in biak zo do na chuan anu chung kan shia a mani mi khomo karun bewe arun timo maya han hnial na chi ni si lo a felan video call chuan ka phal lo call pa ngain be mai ro ati a ka biak shi arin wanga ni photang a fela hi chu mi hi a she thiam theilu tukhi keima po hian nom ka ti cha lo video call da nu chuan call pa ngain run ti a ka lavata e amon keima inu sai pui o ati a nu indam mo ka ti a nu sai pui ti top chu anuam ka ti cha lo wang ani ma se ka soi zo rolin ka in chir ngal le ka chwa zok ringota in nei ma a ni lo kan in nei don nge don lo ti po shat lo nu han ti chu zak thei lo min lo ti viau ka ring to
ka soi zo vek to si a ui ifelsia run la jin veru din dinin pasalani huna local ve nge nge yang che a ti deuh to a ka tho huai thei nia ka lo tum dun nia ka ti a khalam in na thona lamin tran to em a ti a felan lo shil to ani mel apui ka ti lo zok an shevek don thawa chan ri lawi kar thalama kan chanang ka ti a eng mu kan soi ve lo ma anu a phone chu kan da thei sha ma atuk zana chon kalo leng do na ti wangin kan hnial lem lawa choi khama alo pheya alo thau dewa i ei chani mo ti in kalo fiam suka ka chaw ti pa in kamal chunga alo mu thla a ka soi noi ta em lo asam chu ka khal mial miala chuta aron tong chuaka timuthi nin chuan in leng le em alo ti le a khita a lai khan a soi le me lawa alo in khe khola ni nge yang som chumin soma ka kalpui du to me lawani kha wang deuh hian ka chang le ta i leng lo tak tak mo alo ti le tu leng lo ka lo ti a phone rik wang chuan a ki kor ip te tang chuan a phura ka lo en wata phone call chu ada maka ingi a ka ti chuan ingmani lo a tim ma ya alo phone le a ring ral tir mak ka ngaya tha thei zan lo nun fel note ka chawania tunge kha kan khwami ni kha ka chong don lai chuan alo ko le a ki kor a phone a na lai chu ka va mel wata chuta ban mai ka tum chu ka kuta aron mana rum to ka kamel lai chuan a meichia zo kinan chan ma sangai lo a ti a ingi omzia po chu ka shelo chuta ban le mai ka tum chu awamak min wangai omve min lo bu in ka ban chu achung lama ada nga la ka lo mel phuk hle chuta min ron fo atum chuan hey ring fashion in ka ti a top chut ingi khatei ka ti chuan nangma ni lum ni lo chan ma sa a ti ingi ka chan ma sak chu a soi ja hi kaman lo tel tel zaksu a ni lo he pa mai hi o a phone rik le ta ka chuan ka lawata hello ka ti ka o a chuan ka lom vak lo ti a sha ang tunge o ka ti chuan tunge ni zok aron ti ka ngei lek anupui ka lo ti wata a fela chu anu yan yang a nging do ta asama ka put ngar min lo she thiam luk nupuya nei ka shelawa man mo thak de wai bul naya chuan lo pelok mai te ala ron tingam nia a fela chu ka va mela nui za mela la pu i oi lo le thu tu man kan dang lo che ti in phone ka da ve maka ka du te chuan ka swal ve theilu tu ka lum tungi khanu kha ka ti chuan kan khwami a ti le in khwami ni ti te chu ka shalum ka okay po chu ka dim vak lo i ho hlan khan bel nu te lo ne lo mo ka ti tho hakin min lo mel chhoru na min ringim ka shenang min rin lo chuan soipo ni ila min ring thei chuang lawang ka chang to lo thung a phone chu kala king renga ka check vek tun ka ti alo nui le tu ka chen chiat khum wak a WhatsApp ka lu chu a hnuaiami message la hun lo chuan ka mitala zar mai a chan po sang ko yi ni wang ani a message chu niminami ani a chat ka lu chu mani timuthi anen kan in phur lai kha sang ko yin a fel alo thon chu ni in an in biak na chu ka chiar thla zela a felan a be ma salo ti ka sha chuan ka hlim ru ve reng pik noya chuan in chen to mi hi abial pa mi alo ti a felan la chandan wang chuan ka chen sak nilo anawani kha a ti pakhat la in nawani ka van shelo ve a ti chuan i shelo mai ni kha alo ti le min ring alum arin anga zel po hi ka du voile khata kamu ta in on veka abianga ka va chuk zau kha ron thau chuakin alo nui suka chuta lungchim zetin min fo pa akut ka hnute zona thlendon chuan ka wan wata min te lui em lo thung a fila filve em na ani ata na mi poimo te laka a in pe zau em chian ngai na takani mi biak dana thiam em a bikin tarlam meichia atu ate mai po aza veka keima zokhian ka she thiam lo le thin a chang chuan keima hian phu ka in tilawa ka shil chang chuan ka du che chuan atuk ati thin ami sia po ka du dan ang thlapani reivak lawa a hu kaloriak ve mayang ati chuan ka hnara
mấy chia mà ni cháu cái ni si mi tên min lau soi du don mai kar thara ni to wang chuan kan na tho na lam ka pana a filapo a service le chan der tu kan na tho na a chuan ka kal le stena a filateli sumsue te chu ka hmulawa ka mil shat lo chu ka mang ringota an tlan ni ani lo ti ka she chuak le nu driver chu a chung du bon khop mai ma se a thil soi chu min bia po ang lo vu in zinga ringot pun sangkhat le ti man ka tlan to ti vel ti ania kalo liam ringot kung kwalai kan tlan tur cha chu chak pakhat thi alo tlan thu ta kung asim ve deuh nen a break man lo chu chak nen chuan kan in su ani bera an au chota ka kang do ra kalu a ripop ka khom hwa phe ve ka kalu chu atur ut ka ban na ut cha ka she theya mi lo pung khom nuk li ambulance phone ro ti ri chu ka thil shat chuna ni a fela point of view chu ka elai chuan ka thian pakhat chu wheeler khalh ve thin tho hian min run kol hlula ka lak rol chuan accident an khai sha a run ti shenang tunge ka ti chuan kha chu wheeler taxi run ding thar kha nundunga kha a ti chuan a passenger ni na mi ka lo ti ve maya chak ni nanin su an na viawim ka ti le nundunga ta kha chu na lawanyang a phurnu kha chu biak po she thei lawan ti ni omi a ti le avazia lo vili khuila ngin accident ka ti chuan bungkun tha sun a ti chuan ka ngaya thachia lo a moni te dur omna kha she chuak tu tin a passenger chu nunge nula ka ti nula a ti chuan ka hlau thong to tak zet a ming ten so yim ka ti chuan zo man sangi an ti in ka sha a ti no te nge yani zuala khongi tu nan kalpui khui hospital a tak nge ka ti chuan ka chung te chu hlau thon wangin a khura in sum sham ka tum ngati te thut nge ti in hospital ming chu asoya scooty lak chwa ka tuma vu in ka tlan ni ani lo tak bike ka da na chuan ka phei mok ka karil ru abwaya ni ka benga ni khwa she to lawan ti chu ari tluta damdu in ka thlinga narsau chu ka bial nu omna chu ka zota a ming ka soi chuan an zai mek thu min shila room omna lampang min ko hmu zat buk an zai na room po na chuan nu zo pui te nu pa an lo thu nu zo pui po aril ru ha mel hle mai ka va thlen chuan nu zo pui chu thil omzia ka zota ama phei chuan a soi tha thei lo chapna sa to ti shat takin amita bui chu ka pama puya chuan lo thu ro a fel ti in min lo hu ya an omna lama ka va pheya ke ni po mi in min shil dan ve thawanya ti in bulachana tukin singkha ana akal dona wangkhan chu wheeler taxi kha amangani ome kongkwal la ya son chakne nanin su ni oma a driver la kha anawak si lawa amak tak takania a driver khana sok om takania ati chu ka ngai dan chi ani darkar khatvelan zai nu chuan an lo nur chuaka doctor chuan ICU wa kan nur lu dona pakhate te ain lunga yang ati nu zo puin kapu tingi ICU wa kher ti sha thiam har ti mel se ta azo chuan infanu hi adin hmuna thawak lawa zan in po hi adai lo mai theya a thei phei chuan in chung le khatte in lo shit lok sa donia keini chuan kan thei top kan chu anga pathian chunga in ngat phot te ang ati sap sapa chu thu mol chu kanau te hi adam dona ni ringot ka tel lovin khoya ma akal don lo nu zo pui a chapa pama puya na lo nema ka tot upa ka sapup mi pa ma ni ila harsa ka ti ve tak zet kanau te khan hlima phu asin ator kha me chetam tak te mi tuitlak na ani hia lang chu